dil ei chhun laia thuruk lian berte jinga mi ani nge yang le King Arthur le anai rual te chuan thei topin an veng hima kumsang bi tam tak liam ta mi kha ani to a Holy Grail lalpa Zanriah hnuhnunga Isua Uain no man khan tun thlengin hring mi te a hian Thilmak alaron thlenani mi tam tak chuan dot phua chop ani an ringa chen khat chuan thutak nge dot niang ti an lo in rin chiak ve boka mi chen khat la chuan he no hi chu mana ake chedai to an tia ma se mi enge moza chuan lalpa khan he no wa nge hian Uain kha athli ani an ti ve thungani he no hian chin chiana mak takane ya abik takin Roman Catholic te chuan he no wa hian la li su tharau kha ala cham reng ni nan nga ya mi enge moza point he Holy Grail le lal Isua hi thumun renga an nga yani Thilmak ve tak chu ni lal Isua nge in a khoi nu he no hian tun thlengin Thilmak ala ti zel ni nan soya ma se ati chiana tak ero a om chuang lo ani mi then khat chuan he no hian ti dam theina anei ni nan soya mi tam takin he no mang hian dam na ka chang an ti boka natna mak pui pui mi del bengong le cancer te point dam na an chang pha ani he no hi mana ta to Palestina changaron kal zelin tuna chuan England ram aron thlengta kumsang ni don lai chu lalpa Zanriah hnuhnung le cross a khen be chungchang hi an soizom fo thina chung zinga an soilan fo thin chu lal Isua no man kha ani historian te tan chuan he no hi chu thon thu mai mai ania ma se he thon thu hi thil tak tak le Thilmak ani tlat chi ani he no hian mak Danglam bik na le chanchin tam tak aneya chu wang chuan he no hi thla thlam mai thei ani lo ani Bible a chuan in ziak lo ma se lal Isua an phum don khan he no wa hian a thisen tle man la chuak ti nan soya Josepha kha lal Isua ruang ru chuak tu a puin man ania chuti an man hnu a chuan chole tui engma pelowin an tan ti renga chuti lai chuan lalpa van tir kau chu he no hiron kengin lalpa thisen chu aron fara aron chan chuak le ta ani ti nan soyani Josepha chu lungin atanga tlan chuakin he no hi England marlama akal puita ni nan soya chuta chuan ani chuan awa phum bota a chu no a phum na hmuna chuan biak in po sak ani he he a chu biak in chu tun thlengin ala dinga he biak in hi London atanga melza a hla omani he no hian Palestina atanga England ram a thleng tamai hi Thilmak ania keini point approve na tak chu kan nei bik chuang lo ani Josepha in akal sana atanga kumsang tam tak chung chu he no hi mu lawa thu ruk reng ania thei hil reng ani bokani ma se chu mi hnuwa chuan tute emoin he thon thu hlui hi aron vor chuak le a azon na chu an thok ta ani Superman te Batman te le Star Wars te kha kan hre thewanga khatiang deuh chi khan he mi te po hian mi hring te lo zik chuana hi an chuya moni chu ati thaiani Henry VIII khan he thil chungchang hi engma hreloin he biakin po hi aron ti cheta vekani Henry VIII khan Covel history hi achok boy ne hlea friends ho tenen anin do thul ram kha boy ne hle ani ti in kan soi theyome he biakin a puithiam rol te chuan thuruk chu hria in he no dik tak hi an thukru ani ti nan soya sipai te chu hlawin he no hi an tlan chiat puita a ma se an tan mun hi ma om lo ni anga in mun dang an pan le a chuta mi challang tak mai pakhat pola ina chuan an vakal puita a chuta chuan puithiam te chuan in hum him na an va muta ani puithiam te hi an va in pasari an nia pakhat te te in an kalbowa a pasari na chuan he no thiang him hi chumi te chungkwa hne na chuan a hlan ta ani pola te chungkwa hian he no hi kumzali don lai chu an lo veng him mana an thla te hne na an hlan chong zela an tan chuan thil hlu tak ani Thilmak tak mai pakhat chu he no hian ti dam theina anei hi ani engtin nge an hriat chuan an po hriat ani lowa ma sela ti dam rong bol nan an mang ti chu a hriat thei ani he no hian Thilmak ati thei ani ti hi engma chian na an la nei lowa ma se kumsang kha zakwa somriat pariat a chuan zan khat chu he no ne na in kai hnoi thil pakhat mak Danglam tak mai aron thlengta Thilmak tak mai ania Wales marlama rong bol turin ka kala jingta rukvel ani to ang tia chuan o hian miron kai thowa avoi khat na chu ka hre chiang chi lawa ma se avoi ni na chu chiang takin ka hria chuta chuan o hian
he no hi I muang ti aron soyani chuti lai tak chuan a thian pa in aron bia a in hlui cheto takatangin Christian thil hlu an mu chhuah thu aron thilani chutianga ka chanchin te ka thian pa ka han thil hnuah chuan Paul ate chung ka thuruk a hriat thu le min hril a zuam lo thu chu a soi ve a ma se Thilmak ani tlat chi ani a chan chu he thil hi mi sang tam tak mu du ani tlat chi awangin thil har sa tak po ani nge nge ani chu no chu an vong thata a aron lar chho tel tel ba ka Thilmak pui pui aron thlen ta ni ka na chu he no hi ven himani top meya ka thei to pin ka veng himani hemina watang hian mi te tui ka intira damna te an chang nge nge ni ka mu masak ber chuan mak ka ti em maya ma se a hlu ani ti chu ka chiang ani mi hring tong chuan ka soi fi thiam chi lowa keima hian na satakin thu a soi ani Thilmak tak mai chu he no hian ti dam theina nei hi ani he no an tui bun to te chu lekha te an han ti hu ringota chumi hnuwa chu lekha chu damlo na deuh deuh te hne na an thon tar le ta a mi tam tak chuan an lo dam pui thu an soi ani mak ve deuh mai chu mi del pakhatin adam pha hi ani chu baka kumsom pakhat chung jet phar nat na lo vei to in adam pui boka atuk maya chuan avun te chu no pang vun ang maya du omin aron om le ani thil dang tam tak po ala om chewa mi tam takin an dam pha a chuti rol chuan dam pui ve lem lo te po tam tak an om ve tho ani mak ve deuh mai chu marlin chuan ama ton nge hetiang hian a soya ni e keima chuana thoka ka dampui nge ni doctor te chuan marlin chuan cancer hlau om tak a vei thu an soya ma se hele kha hi adong hlau maya a chiar zo nu a chuan a chunga Thilmak aron thlengta he thil ka chiar zo a ka khoi zo a chuan engkim ai hian a chiang vek to maya ke cancer zong zong chu bo vek to doctor te pon engma cancer zong za man mu to lo thu an soya Thilmak tak chu ni e kanuna Thilmak chu kha ka o hriat kha ania ka tan chuan kanuna pathian Thilmak ti ani mutura min ti no po kha he no nge hi ania mi tam tak chuan damnan an hmangta chu ani hi he no hi khol thazok manga en fi ana om lem lowa arin tla kem atak tak ani theyangem engtin nge damna an chang thei pathian Thilmak ti ani thei tak takangem zona tam hle ani mi tam tak chuan an hiala engma lo mai ani e an ti ani a thenin an dam pha lain then khatero chuan an dam pha chuang lowa hetiang no te chu siam thiam an om chawang chu ti in then khat chuan an hialani engpo chu ni sela atak nge nia a lem ti chu voini thlang hian hriat ala ni lo ani